ole rapchung channel minlo thir saka minlo ngai thlak sak thin tu te in zawa in chibai le vek ule Hebrai wal Abrahama episode thumna ngai thale ang o Abrahama chuan tlang pangpuk chung nong deuh chu pa hian amei chem aldu lo zethi a aya a omna chung le ama ngei po chu atilum ran vak lo hle ani akor fual hak lai bak chu engma puan lum le mutbu po akeng ran lova aril tram han in nang fak na turin engma mom som tak nyal po akeng heklo chu puk chunga thiron tholut chu avot vur maya han muthil chi hi animol lawani ameilum aina atang chuan tho chuakin puk kong ka bola zol chete oma chuan avading wangwanga tha a en deuh ruya wangin an pia tlang te chu an lang moi ema a omna tlang thanga tang chuan Euphrates luipui po alang pongwai mayani hetiang reng hian akhwa alahar ngai lova he zan ang reng hian alariang ngai heklo zan shik lo ram ri chia kara perpong lo chiri thom tele ram hlataka ching nepa akop pui tur zonga lo kuk rai te chu hemi zan kho har taka rimoi lo tum sak tu te an ni a aril ru chuan he mun kho hara hian emaw kati reng le in le lo le chung ko nei lo ang main enge heta kati a min thla tu te hausak na te po ka chen thei lo bi kem ni ti te angai to newa ani che renga ani ang mi hausa fapa minaran chunga leng hetia a han wak vai ta mai hi a unau ten han mu sela mak an vati don em tun ma te khan alo hoi sangin alo chaporil ru ve hle thina tuna zet chong khovel hi ruak ngoi na sia a rosum le pai te po hi enga tan chia ngemo lo ni le ti in a han ngai to a zalo tak hian a han nui luya apa chungchang a han ngai to chwa chuan aril ru a ha hle maya hetiang reng hian apa hian aril ru alati ha ngai lo apa laka hian thinrim chang le ril runat chang te zong alo nei ve to thina tuna aril runat na ero hi zong engma in ate khin phalo ataksa le ril ru thlengin apa hian asoi sasi a ahun ton te kha theingil a han tum po in aril ru a aron lang zut mai si a ur khomi pui hovin anron nai tuawa diriam taka anron nui khum lai te apa in a unau pa harana ruang beidon mel ema alo choi lai te nanara temple lung do chuata trap vak chunga boruak mai ngai dam adil vak lai te apa in ruifia ka ama ahlap vak laya a mel rap thak zia te kha amitha a anron lang non le wai mai ani athin lung tot lutuk chu lo puak ke in o nanar nang le ipui thiam le inung zui tu te zong po an chedong in omsela I temple chu ti chimin ombok ro se ti in a out avak maya van lama akut phar chungin I temple chunga thilbol hlo tin reng te khan in titlaila ilo hausak the nana anma ni taksa shal hote I hne na in thoi nana mishing thi sen chuak zuai loma wanga lo dur hote nen khan an chedongin ommalang cheu o nanar imizia atang rengin kapathiana kapom theilo che a nangma biak nan ka ole ka te hi ka phal bok heklo ka tong trai na te po hi ibeng engma hre theilo tan chuan apam hmai lua ka ti beng nei ve te ini ngai chuan o nanar hriat theina beng te hi inei ve em ti in a aw vaka tlanga te chuan athang khok rum maya abeidong lutuk chu a omna puk chunga mai chuan aleng tatlat lo maya atlan chuaka tlang sang te chuan tlan kwalin omza nei lo lekin arak vak maya atha in atlin to ngang lo wangin athlen china chuan abok khup ta thlop maya achang le atrapa achang le anuya ril rubai ang che in a om ta maya athin lung chung ril beratang chuan okidang alo ir chuaka aril ru achapona apai thin te chu abo veka hre thiama tumna zong te po abota tuna chuan avor top tak me wa thlengta a ama a chuan beidon na bangkil top a thlengta ani a ochuak te po chu athamin a chuai deuh rui to a aril ru le tharau te po aruak vek to ani otham deuh truak hian
min tran pui ro khongai takin min pui lul ro aron ti chuaka ti chuan mit khap kar po tling lova chuan thil mak danglam le chung chuang tak achunga run thlenga hriatna anei ta tlat maya ama le ama in be mai ani lo zia achiang ang bokin nanarabia ani lo ti po a in hre chiang bok enge achunga lo thlenga engin nge ron khoi a hrelowa engin emaw ron khoi tu a om chu a hre chiang em si ani eng thil nge tu nge po a hriat lo ron khoi tu hne na chuan o hriat tham mang lo hian khongai takin I omani chuan min han tran pui ram ro a han ti le ta a thok le khata churam vela ran nong ram zong te chu an re thupa hun in her tak ngial po a chol ve ta emoti turani a omna tlang le korte chu an ngoi thup a omna tlang le korte chu an ngoi thup hian a hriata zan shik le perpong te po in chol an la a thaler chimbuk lo ram hlur te po an haya chinghnhe chal lungleng u roi te po in trik po an tingam to lova mu thei lowa thupe tu in a hup bo ta vek ang mai in khovel chu are hian are tatlok tlok mai ni hlauna le ngai that lo na tharawin Abrahama chu aron mana angai na shelo chuan a bok tareng maya enge a hlau ber po in shelo chuan a omna atangin aron tho chuaka mengphok hru chung chuan adin na hmuna chuan a thing thi taringot maya enge anga po hrilowa a thing thit lai chuan a than alo tlabor bora a korte chu azor zo ta vek maya aril ru in enge achunga lo thleng a han ngai to na sat po le abang bowa chu mun phal le re wongwonga chuan enge a hriat che hrelo ma se atirila chuan enge mo hriat nei tlatin a in hresi a enge anga po a hrelowa a che son ngam to bok heklo ti chuan nga engemaw tak neia in hresi a nga bera hrebok si lo chuan leichara chuan a thing thita char mai ani mihring ril ru le ngai tuana in a thlen phak bak thil achunga alo thleng ni in a hria a achunga thil lo thleng chu a hril fia thiam bok heklo a hriat dan ber chuan thok le khata wana arsi le thil siam zong te khian ama hi an ron thlir thupa arsi chiar sen lo te chuan makti in an ron bi hnai hiala van top kil hlabera tangin a hnena thil nung mihring le ransa te anga nung ve ni si lo hi alo thleng ta ni in angai ani turlui angmain van lam chu hoilo thei lo ni in a in hria a van lam chu a thlir taringot maya amit chuan van zau taka arsi pe un ral le lamdai mihring thi thei mitin a hmu phak lo ram suang tu na ram po in adai phak lo na hmun chu han hmutlatin a in hria a top chin nei ve lo ram khovel mihring te suang tu na ril ber po in adai phak lo ram han hmu in a in hria a ama hriat tok lekin top chin nei lo a han ti sapa a ai ring de uzok hian top chin nei lo wini aron ti chuak ta phong maya thilti theina mak takin a soina sat em awangin leya bok chuan a bok phek le a khur ta chiam maya hlauna tharau bokin aron man le a zoite po in atong chuak ngam to lo aril ru in tu nge ini atingam tro kani a omna khovel mit khap kar lova lo re tarui ang mai khan ama achi aina le mang anna chuan thok le khata akian san le ta duak maya aril ru le tharau chu achol ta a aril ru azo na om chan na ni om takin aril ru chung rila thlamuan na mak tak mai hi thlefim ang mai hian aron tholu tin a hria a aril ru a thlamuan na thlefim ang mai lo tholut chu muang changin miza om tak lo leng lut ang main a lo lut dela aril ru a hlauna tharau om zong te chuan he thamuan na tharau ron lu rualin an chho san ve in a hre nge ani he hun du om le muan om lutuk hian a kian san mai lavin chel khotlai thei adu hle maya alaka ti thei la chu nein ein hre si lo he lung oina le himna tharau hi engti zong ma a soifia thei ni in angai lova a tharau ton chu a ha dam thlaka angai atingama a thlak lel om hlia bokani
hlauna tharawin akian san to awangin lungmuang le engthol emin van lam a thlir vongvonga thil dang dai engma zong mulo ma se atan chuan thil engkim chu an dang dai zo vek to si a tunge abiak don ti po a hrelowa a hmu bok heklo ma se a om ngei ti a hriat chian em awangin za le tri tak chung chuan tuna chuan ka hmuta ache hun kha le chen kha nangma zongin kalo man hlel thina tuna chuan ka hmu chiang ta che a kalalpa le pathian dik takini o kavatha hlel tak che em a hanti a loma wanga amit tui lo luang chhuak chuan abiang velte chu abwal hu veka a hne na leile van lalber aron in hriat tir ta ka wang hian Abrahama lom na chu soin asiak mol lo ani aril ru chu lom na in akha ta ka wangin ama siam tu ngei po chu lomin anui ververin a hre hialani englai ma ala suang tu phak ngai lo thamuan na achunga alo thleng te si a aril ru a hne na ron in hriat tir tu chuan ron soi tur neya a hriat tlat awangin ngoi rengin beng chikarin alo ngak le ri a ti chuan khoilama tanga lo chuak nge po hriat thei lovin moi le ngai nom em ring si lo fia taka hriat thei si hian o alo chuak ta a Abrahama chuan khur deuh dar chung hian chu o chu angai thla a o chuan i kholama ta le ilai chin te ho zinga ta le ipa ina ta chuak la ram kala en tir tur chelama chuan kalro ti chuan chiro pui taka ka sia mangcha i ming ka tiro pui bokang tin nangmal som na ni angche tin mal som saktu apiang che chu mal ka somanga an chelo tu che chu an chia kalo ang nangma chuan leya nam tin mal somin an la omang aron ti a wa vai naram chu rin na in Abrahama chu kowa omlai khan a ro chun hmuna lut turin kal chhuwa thuwa pomta a tin akal na tur lampo hrelovin akal chuak ta a Hebrai bung som pakhat chang riat thalera tanga Abrahama hole chu achung ten lom em in an lo hmuaka achung te ba ka midang te po somin ropui takin an lo lomani hetianga ropui taka an lo lom te po hi Abrahama chuan engatan ma angai lova alom na an bel cha pha chuang heklo ton truma apa in lama a ho hi chu ril ru fel tak pu in a honga aril ru ero chu tu man an hriat pui lova shil atum chuang bok heklo sumeri nam an nya wangin an nam kalphung ero chu azom ve ngaya apa thu chu oya ngaya an in achwa san don ani po in apa rem ti na zanin apa lung oi takin atha turani ur khoro pui tak kul kong kapuya alu don lai ti chuan he khwa hi atlo nun na ber tur ni in angaya reilo te nu a he a seilen na le aril ru zong lo la thin tu hi achwa san to don ani anau pante te atanga asikul kalna te an temple le ni tina akal na kot thler te chuan alung ero chu an tileng phalo chaktaka temple kot zol akal pet lai te chuan he hmuna anau pantet laia athil mu te chu a hre chuak waya thar kaiden zana nanara pui thiam nula mel thale lathiang hlim anu pui ni tura mai chama an hlan lai rap thak tak te kha amit tha a alo lang le a nanara pui thiam te soi angani chuan tuna chuan kha nula kha apathian bula a om to nge yang chu atiril ru a an ngai danin an pathian tok tur chuan an pui thiam te kota thi chau chu akong om chhun ani si a an inzirti na rap thak taka wang chuan an pathian nanara mal som na chu mei chedang te po in be sei ve thin ma se nanara mo tur chu pakhat chau ani si a an pathian po theina kong dang an pui thiam ten an ko hmu po hi arap thak em ani chung nula thiang hlim an pathian ta na in hlan ve du ho te chu an pathian nanara temple chung ril bera pindan thu ruk phuile thim em a chuan an hruai lut thina an pathian minga tur an intir nu a chu hmuna thi tur chuan pon lama tangin an kal hnan le tlat thin ani he pui thiam te thuruk rap thlak tak hi Abrahama chuan anau pante ta tangin a hreru khiau to ani pui thiam nula thiang hlim lungrem sang tak chunga
mai sam bula pui thiam ten an ti hlum hnu chuan an pathian nanara lim dara siam mishing aya alet nga la ya lian siam hi pui thiam ten temple chhung atangin an ron zon chhuaka mi pui au dur dur le rimoi chitin reng khonrik kara temple chipa an han zon chowa a chipa nula thiang hnim ruang bula chuan an han ngata ti chuan an pathian nanara chuan emaw thiang hnim chu alo nei dona an ngai ani kum khata mi pui te chuan an pathian hi voi khat chau an hmu thei wangin hemini hi chuan an sa hokin an beng cheng thei ema zana po tlaiwar thakin an lam thin ani a war zwal te chuan zan khat mai du tok lovin an pe chen chen an pathian chu lomin kot thlera an lam tlaiwar thina an triak don zana phei chuan meichhia le mipa te chu nom chen na bol hlo taka in mangtonin an taksa in atlin to lo thlengin an chen thin ani Abrahman khopui atlan tlang lai hian kot thlera mipui an zinoi nuaya adu ang po in akal chak hlei theilova amazon chu apal phei bor bor mai ni mipui zimur mur kara man mo taka kal lai chuan a hnung lama tanga kouri ni om tak hi seta a han le hoi chuan mipui kara sarai hian a thei to pin aron hi alo ni a sarai nga nan chuan zoi deuh zokin akal ta a sarai hian Abrahama lo ho tur hi ngak lel emin zing taka tangin alo muaka Abrahama tel lo chuan chu khopui rinuai chu kho har thak ati awangin nitin an khopui kot chua chuan alo ngak ram thina engchen po nga ngai don ma se ngak chuak lova in pel tir chu atum lo hle ani Abrahama chuan sarai chu alo pom chata mipui kara chuan man mo takin an kal duna achang chuan sarai chu apetek nok nok thina Abrahama te omna tlang bul kailon in tan na mun an thlen chuan mipui zinoi te po chu an lo zia om to a kailon an chho ma in Abrahama chuan sarai chu a han kai sang le te a enge akai pen na chan Abrahman a soi po ngak man lovin sarai chuan imit menga thil engemaw mu ka nei tlat mai i omna tlanga khan i chunga thil engemaw zong a thleng nge ni hi kati dik tiro Abraham aron ti a Abraham chuan dike ti ngotin alo changa sarai bok chuan ani le izona chu I muta emni Abraham atile a Abraham chuan o muta engtin nge fia tok takin ka hrilang che phei zong ka hrelo ma se sara ur khwa hi chhuasan ila minzui ve du angem ka hnena I local ve du angem har sati mel takin a hanti a phok fe a Abraham en chungin sarai chuan ur kho chhuasan isoyelo aron ti a Abraham aron enda na tang chuan a thu chuan adeng na hle ani ti a hriat ngal mai ni sarai hi he ur khopuin apek thei thil tha le changkang berbera chom seilen ani a khosa khar satna phei chu a hre phalo hle ani Abraham chuan sarai chu chik fashan hian a han thlek le a sara kan khwa hi ka chhuah san don asin min ring to kani chuan engwangin nge ti chu min zot lo mai ro ka soi fia thiam don si lova atile ta a sarai chuan mang an mel zathian Abraham chu nget takina kwa ngoite Abraham min lo ngai damla chu tiang te thut chu awamak om ve mole I thil mu chu katan mu thiam ve chi ani lo chuan enge itum chan chu ka zot lowang che Abraham nangwang chuan ka chung tele ka thil nei zong zong te po ka kalsan mayang itel lovin kan khwa hian hlutna enge aneyang aron ti a amela sarai chu afiam thu lo ani ti a hriat chuan Abrahaman akwa vong vonga sarai chu pom kangin abiang le abiang chu a in sik tir zo chuan a moisen hiam chu chuktua in du tho takin a fopa sarai po in adu berin a mangai tak zetani ti a hriat chuan alom ema chu atan tok thokhat le a angai ni apa in ro pui tak a han thlen chho chuan Abraham chu a han tim don dewa ma se a ko tu thu kha abenga ala cham renga chuan huai sen na thar pe in kong khar chu a honga apa omna pin dan lam chu ngil takin apan pheita a
a u na horan chibai alo buk wata anaw mela chuan thil dang dai tak ni danga a hmu ngai lo hlim le thoveng tak mel a hmu awangin amak ti chu ameng phok deuh hru maya anaw ril ruzang tak mel chuan apa ril ru ero chu ati nat aring tlat bokani apa chu kunin chibai a han buka apa chuan inti pau khau tumin afa palo kir le chu mudu lo ni om takin adin nga in tukver bula chuan dingin pon lam chu ala thlir vung vung maya ma se afapa a hmu chak ngoi ngoi le mangai tak laka chuan a inti pau khau rei thei ta bik lova adin na atang chuan le hoin man mo takin alo kal pheya Abrahama chu aron kwa chota ka fapa aron ti veta a Abrahama chuan in thlahun mel tak hian kapa I tha emaw ati a apa chuan o tuna chuan ka thato alom alo ti ve maya aril ru chung rila chuan hetia afapa a han pom le thei mai hi mak a in ti ema a thinlung ero chu alom hle thunga an pa fa chuan tong lovin reingial an han in pom vong vonga an ka in tong chuak lo ma se an thinlung chu mangai na hruin a phuar zomani ti hi chiang takin a hriat theini an in thla hnu chuan Abrahama chuan kapa sarai po karon hruaya I hnena karon hruai lut theiangem ati a apa chuan theite reng mai ma se engwang nge enge achan alo ti hu hu a Abrahama chuan kongkhar bula loading sarai chu avako lut ta a terabul an ron then chuan alo lom thiam hle maya ka fanu ka hmu che chu kawalom vele alo ti chul maya Abrahama chuan aril ru a turtu engemaw riau oma a hriat awangin an thu tha dam ma in aril ru athil om chu a soi chuak ta phong maya kapa ur khwa hi ka chwa san don sin a han ti a tera chuan abenga athu hriat chu adik le dik lo fia tum ni om fashan hian afapa Abrahama chu a han bi hnaya ring phal chi asi lovin afapa chu ena fiam thu a tho lo ani ti la chu a hre chiang boxi a afapa chu tur zetin a han mela Abraham iswang to na khovel thilte khonkhom turin jin chwa itum ti na emni ati a arin lo tak maya thudeng khong takin a han deng tamai chu Abrahama hian sheom ati ema abula sarai lo om ve chu aza boxi a insum ero chu atum sham ani Abrahama chuan kapa nilove kan khwa ur hi kirle lo turin chhuasan katumani ati ta phong maya tera shil hai mel chu mu a sheom hle maya an bula lo om ve nohorapo soitur shelovin alo thungoi ve reng boka tera bok chuan ka fapa engwangin mo a han ti thale a Abrahama chuan ti tak mel zethian kapa kawathang bona a khan thilmak le dang dai tak kawatonga kawatona chu soi chuak thiam vek lo ma ila ka thinlung chunga chiang takin om si a shilfia tum che po ni ila ka tong kam thiam na in atin bok lowang nang po in iman thiam lowanga ata a min ngai nge in karing tin ka korwak lutuk le mutmu mutlem lutuk na tho a te po min ngai sakma na ma se kapa kawa mu achu ka hria a ama chu ka zui don ani aron ti chuak le a tera chuan ani le ka fapa thula ithil va hriat chu min han shil ve te ati a oki phoi tang chuan a fapa du tak hi chan mai do na in hriat na anei ani ti hriat takin a o chu hlau thong o ni tla thian a hriata Abrahama chuan an oi sak du donin shelo ma se shilve shim shim chu batlata a in hriat awangin a thil vaton chu a thiam angin a shilve ta a Abrahaman a thil vaton ang abula tanga tanin a hriat ang zong zong a soi lai chuan abula mi te chuan ngoi thapin an lo ngai tha a ama a thil nung thar mak tak a soi te chu han oi sak lo chi ni in an shebok si lova ti chuan thu tam tak a soi hnu chuan tlingtla to khata a in hria ni om takin apa hnena chuan kapa tuna chuan kapa thian chu ka charta a hming zong sheri lo ma ila ani chuan ka hming hi chatuana ta alo hresa ani
maktak main ka pathian mit chu kalo tlinga amit mua chuan ngai sak tlak kalo ni si a ti in athu soi tlang chu a han koma apa tera chu lungtum ang main ngoi ringin ala thu a aril ru zong zong te chu chomol zo ta vek hian a sia a engma angai to thei heklo afa pa thu soi zong zong te chu nyalna tur pakhat ma a shelowa lo tui ni ve tur phei chu a shelo le zwal si a reife angoi nu chuan afa palam chu aron ena ka fa pa ine na ron in puanga chu tu po ani se ka hnol sak me lo che a I thu soi te kha hriat pui le mu pui ve thei che ka chak em zo kani ka thara win I thu soi te alo pom lain irin na thar ka zom ve tur lo dal tu om tlatin ka hre si a aron ti ve ta a Abrahama chuan kapa ke chuan ka thil ton le mu nge tangin ka soya midang te soi chhon le rin thu mai zong ani ve lowasin nanara kalorin thin dan nen chuan a in person na salutuka chimle mar ang hlawani karing ta ti mai hian a soifia phalo ka hmu a ka nei boxi a chu wangin kapa karil ru in thutluk na nget tak asiam to awangin min dan tum lo mai ro atile a apa tera chuan engma han hnial na tur che ka nei to lo keipo in mana to khan mumang mak tak mai ka neya chu ka mumanga chuan ka pathian nanara lim hi ti ke somina lo oma a temple ro pui takle alongrem te po hi alo tlu sop nul maya a pui thiam te po rap thak taka anti hlum lai hi kalo mu bokani tin kamumanga vek chuan kan khwa po hi alo kang cheveka alo ram zo vek bokasin aron ti chuak ve a Abrahama chuan apa chu wapan hnain odam tak hian kapa kabula ilo kalve theinan ka pathianin mana tangin alo buat sai lok che ani don chu local vela ur khwa hi I chho san tlang ang u ifapa kani ange in I thu ka zomangai ti po ka sia a ma se tu na chuan mi chung nung jok ko na ka dong ta si a chu wangin imal som na po ka be sei thei talawani hi a han ti le a Abrahama thu soi chuan apa chu a min tak tak mayang ti hlauni om takin a u na hora chuan apa chu awakwa a tera chuan Abrahama chu aron en le a ka fa pa ani le khoya nge ikal chuanang sarai hi engtin nge a om don ibula akal ve thei donem ni atile a Abrahama chuan kun deuh chung hian ka kalna tur chin zong ka hreche bik lo sarai chuan min zui ve don alo ti a tera chuan khodang a han hoi san le ri a mela chuan aril ru a ha hle ani ti a hriata aril ru chuan anunin thil khir tak atok le ta ni in angaya thutluk na asiam watangaya a thutluk na po afu angai bok ti a hre si a ti chuan aril ru a thukhun le khir tak a khel lai chu zota ni om takin Abrahama aron en le a ka fa padu tak Abraham ka pathian nanara hian nangle I u chau lo hi chu dam chan engma min hnu chhia to lo nang ka chan le zel chi chuan he khopuya hian kalu hi ka phum har lowang kalnge kal lo ti chau chu ka du than tur om chhun chu ani tamai mo nanara chunga rin na nga hi awahar thin tak em azui tu te ngei po beidonga an boral a phal si a ati chuai rui maya Abrahama chuan apa rilru chawai tak chu wapanin adara awawana ka pathian chu beiseina pathian ania sin awati a Abrahaman ur khwa a chwa san don meu chuan mi thahnem takin anzui chuak ve a apa tera po in asoi angin he khwa a omzel hi adu tabik lova afapa Abrahama chu azui chuak ve ta a thuti tluk har sa tak ni ma se a thuti tluka chuan tera chu a in chhir po a ring bok heklo a in chhunga chuan pa ber chan ala chan tlatawangin ur khwa atanga an chho po hian ho tu pa ber chan ala chang zelani abula kalve turin tera hian a in chhunga a chhia hlo le boi ho te chu tuma atilui ran lova an pu ber chu an za ani ti en tir nan le midang bel thar le ai chuan an pu chu an zui tlang ta vekani
an zinga chuan chia hlo engemaw zat le boi som nga zet an tel ve a guti ho an be tuma raldo mi an zinga khosa hlenta mi thahnem tham tak te ba ka hebrona le daria te po an tel ve nge ani heng lai an ti thin dan angin milkai harana fanu chu apu teran Abrahama u na hora nu pueta na pe a heng te ba ka hian harana fapa lotale iskai te po an zinga hian an chuak tel ve boka na hora hi chuan apa hi aza em wangin aron zui ve a anaw Abrahama thu soi zong zong te kha ani hi chuan apom pui ve lem lo aril ru taka chuan a u naw pa ko mo bol wang chawa angaya amu mang mai te po ani hial aringani Abrahama te ang chung ko ro puin khopui an han tan tlang tur chu mi puitan mu mai chi an nilwa hei ber hi an thil hu phur pakhat po atling ve reng ani ma se vo in zet chu ni dang anglo takin kotthler le bazar kong pui te chu are thup maya mishing mu tur an tlem em a mun then khata nu in afa thil hlau om tak laka senghoi tum ni om taka atlan pui dor lai te an kong khar an khar tha sok lai te le an thil hlu ni om tak thu ruk tuma lo tlan chet pui lai te bak chu thil dang mu tur a om meu lovani engti zia nge tia an han zo chian chuan an mel ma guti ral an lo hnaya chu wangin mitin mai chu an sahim na zongin an tom im vek hi alo ni a hei hian Abrahama te chung kwa po atiral ti ta hle maya ma se kirle chi zia zang an ni to si lo nanra pui thiam ten an khopui chu to man tlan chwa san lo tur an lo ti tlata wangin to man khopui an chwa san ngam lova chu chiat na rap thak lutuk lo thleng tur chu ur khomi pui te chuan an lo saku ser nga chor mai don ta ani chwa san tura anin siam lai te chuan sarai chuan apasal Abrahama chu abel chota an ken tel tur an ran te ti lo an bung ro thil hlu zong te chu sakor to lai lira an da khom veka an thil hlu te chu rang kachak silver darle tangkarwa te ba ka satin puan le velvet puan moi le manto tak te an ni hlama wangin to lai lir pahni khata mai chuan an leng ozong lo maya Abrahama chuan tulai lir pakhata hian darle tangkarwa le silfen te avum thurin ada a ranrual engemaw zat nen ati hranga khopui chung kotther zau thatak bula om in nuam tak kotzol po zau nuam tak omna bul an thlen chuan a hung na kongkhar bula Abrahama chu azuang thla a an ranrual ti shantele tolai lir pakhat khatlata ro ada chu kai sangin chu in hung pona chuan a hnu cheta a chu in ro pui tak chunga tanga chia hlo pakhat lo chuak chuan phok fe hian ron ena Abrahama chu he khwa a hian shelo an om meu lo wangin he chia hlo pa po hian chibai alo buk wata Abraham chu chia hlo chu in hung chung kotlaya ranrual le ro a khatlata phur tolai lir chu a khal lu tir nu chuan ipu hne na heng hi terafapa Abraman sarai manatan aronda ani ti le sarai chu kanupetan kaneita ani ti lo shilla mirin tlak kota afanu chu a omawangin lo ngai tu asu se tin mo thuam chom ero chu engma abei sei love ilo ti don nya ati zo chuan chu in chu aron kalsan veta a sarai ero chuan an in chu le hoin a thlir zui wonga apasal hne na ero chuan engma asoilo ti chuan tera le atha te chuan an pian le seilen na khwa ur khopui chu engtika ma kir le to lo turin an chwa san felta a khopui kul kongka an kalpel hnu in Abrahama chuan sarai chu ava ena anupui chu lungai mel takin alo kun rengmaya Abrahama chuan akutawa chelpa in kadu ber hei hi kong om chhun ani si a ati a sarai chuan khurdeu dar chung hian kalalpa kashia e alo ti ve a Abrahama te chuan an chwa san khopui panaron kalmek guti ho chu pumpel tumin kongpui lian ber chu an zo ngam lova tlanga sahim na be sein pumpel kong an zo a
ti chuan an thei anga chaka kalin tlanga chuan an lon ta a an hma loka chiat na chu pumpel an tumru em awangin an chunga nisa tur ngun po chu poisa hlei thei lovin an kaltum na lama chuan an kalmop mop maya tuna chuan khopui an chhuah sana tangkhan darkar engemaw zat aliam le to a mun him chin to ka an ngai tlang pangper pakhat mun zol deuh oma chuan an chawl ta a an cholna hmun atang hian an thlang hlataka ur khopui po chiang angreng takin ala zuk hmuh theih nge ani he hmunah hian reipo an la chawlh ha dam hma chuan an omna vela leite chu lo nghieng dur khopin guti ho lo tlan thawm chu an hreta maya teraten an zo ngam lo na kongpui lama tang chuan guti ho chu ur kholam panin an ron tle dula khopui kul kongka an ron thlen hma dei atangin ran sarak vak ang main an ron rak teng tunga khopui chu hualin mun tin atangin khoipui raw ang main an bo ta tup mai ni khopui kongkhar te chu ti chhia in a then abanga an lon liam boka ne na chu changsa a an in ngai awangin an ma ni hlawa nu nau thlabar au thom te chuan chakna a pethara mun tina wak darin an sapatal ta chiam mai ni engtin ma ti theilo ma se tera chuan a khopui mihring nun rong berten an han suwa samlai chu thlir hre om ati hle maya ramdang hoisan thei bok si lovin amitin athil mu rap thak tak chu a thlir tlok ringot mai ni Abrahama chuan apa phal deuh hleka ding chu ron pan hnain a ron kai ko a apa in rirupa ngai alo pu chhole ta hi Abrahama chuan lom om ati hle maya aril runa in akian san to ti a hmu hian a hlim em ani heti taka apa in ngai a o chho chakle hi mak ati hiala an kal le na tura po eng ang mang an na in nge lo muak don zong shelo ma se apa po hi tluang taka akal ve zel thei a be sei tlatani terale a ho te chuan hun rei tak chung tong na chang po shelovin an thanga khopui un tak chemek chu an thlir tloka mitin mai chuan rap tha kan ti em mai ni naupang te chuan an nu pon fen tlang chu hlawa wanga khur zoin an chela sarai po athil mu chuan arap em awangin a in hum him na hriat chun a pasal Abrahama chu kwa chungin a kor fual chuan a hmai a hup tlat boka tera chuan ka fapa a hanti a Abrahama chuan apa lam chu ron hoin enge ni kapa aron ti wata hei hi animo kamu manga kalo hmu chu tera chuan a hanti a Abrahama chuan kapa ani ngei don hi ati a kamu manga chuan khopui banga telonin khopui chu an lo halin ka hmu ani apa chuan aron ti le a apa tera hian rei tak alo biak to apathian nanara lama hian aril ru engemaw chen chu alada ani ti a hriat chuan hrethiam takin avakwa le a an thanga an thil thlir nuam lo zet chu thlir reng tlak ani lo ti a hriat awangin Abrahama chuan apa chu mun danga akai son ta a amalte te in midang te po chuan an thil thlir chu kalsanin an ho tu pa ber kalna lama chuan an kalve ta a tera ero chu aril ru hre om lutuk awang chuan a che son hlei thei lova beidon hmel takin min kalsan mai te un a hanti a Abrahama ero chuan an pa chu kwa chungin kapa mai thina chutiang thu che chu soite su nunglama chuan engma min hmuak tu kan nei to hleinem chu wangin nunglam chu hoikir to lovin kan hmalama beisei na lom om taklam chu i thlir to zo kang nun thar kan nei ta ani zok hi alo ti a apa chuan chauhmel tak hian ka fapa ke chu tar kani to a tarin malam hun anei to hleinem tartan nun thar anei thei to lo alaron ti tral maya Abrahama chuan ani le kapa ke hi nangma tak sapeng izom pui kanilovem ni keima a inun thar nei hi mu thel lo ram te ati a afa pathu soya chuan tera chu anui saka Abrahama po in apa mela chuan ala mu ngai lo lung oina muwa a in hriat awangin alom ril ru ve hle maya
ti chuan chu pawl tlem te chang che tak chuan an hma a engin nge lo muak don ti po hrelovin an wa vai na kong bum bo le khoro tak chu zo turin an omna tlanga tangin an thanga kong pui po thale tur chuan an chuk thlata a kaldai ram le aruam vela te chuan thil kang ut rim anam rum ruma a khopui ber ur khwa chu ral khata tang po in a khuvung vung mai ni golf tui pui zuk fin tu euphrates luya te po bol hlo chitin reng kang bang ut dum thel thwal hi alangin adar nei nuai boka chu ur khopui chung ko thler zau le zimla ya te chuan mihring ruang mu hre om tak tak hi in cycle nuain an thal rem rum maya guti hoin an ron run tir laya an mihring ton masak sak te chu puitling le naupang po zo alovin an sa thlum mia mai ni mei chho po a then saruak lek lekin kholaya chuan thisen luang zui kara an thal pheng phunga chung kara chuan naupang chum chiap zwal te chu an nu te zongin an tap vak vak boka ur khomi pui te chu an bodua ka an thi zo ta vek emoti mai turani guti hovin ur khopui an lak chung hi a reilo kher mai lo tang tur an om lo wangin reilo te a khopui chu an lu chuak veka an du to ka mihring le ran te ba ka in te an so samzo nu chuan an chol san tari a ur kholal ber sargona ero chu an hmu mai lo wangin a in vel te chu ngor takin an dap vel me kani lal in twal zola chuan in nga khom pa in an ral lak thil te chu lomin guti ho chu an fuan khoma an audur dur boka guti ho hian an thil mu thei ang an lak ba ka an du mihring te po an boyetan an ron khal khom boka lal in chunga po guti ho tlan ri tuk bak chu thom dang hriat tur om lova boi le chia hlo ladam chun te chuan mun thim le birulam an chu a mel ma ten an ron mu chho hlavin thok po an thothangam lovani lal in chung mun pakhata lal le a khon bol terel ruk na tura an pin dan ruk siam po chu guti ho chuan an mu chuak le ta zel maya ti chuan lal sar gona chu atom ruk na pin dan atang chuan dim lo bak sakin an ron nuk chuak dora a khon bol then khat za ngai na lo dil sak tu te la chu an sa thlum mia zel mai bok si lal in ko chho lungrem bola lal sar gona an ron nu chho lai chuan ko zola lo in hor khom guti ho chu an lo ma wangin an ho hlo a lal in bathar kai lon lungrema chuan lainat na chate po nei lovin an ron tlo tu top maya aron man tu te zinga pakhat chuan thian te u en te u hei hi ur kholal sargona ani hi musiti hriat fashan hian an hanti a chupa bok chuan tuna chuan keini po in kan thu thlung kha kan hlen ve angai ta voina min tran pui tu mi tha tak te kha han throi chuak ula kan leiba chu kan lo tlak ve don nya a han ti le a guti ho chuan chu mi te chunga chuan eng leiba nge an pek don an lo hriat sa vek to awangin kut bengin an lo au dur hloma omkhom ho kut beng dur kara chuan pui thiam in chei fai tak panga hi an ron chom chhuaka chung pui thiam te chu an ron hoi sang hle maya chung pui thiam ho mel a han mu chuan an lal sar gona maktilu tuk chu adang sop hian a hriata a pui thiam rin ber panga an ron khal chhuah te chu mitla lekin a lo thlir renga an ni ero chuan an lal chu an mit sir po in an ron mel du lova heng ho te hi an lal sar gona guti ho laka ral thuam chelek lo tura thuron pe tu ber te kha an ni nge ani ti chuan pui thiam panga te chu lungrem do san chunga chuan an din tira an ni ho la chuan ti fu in ti mel takin mi pui lam chu an hoi kwal vel ruwa ya guti ho zinga an hruai tu pakhat chuan ring ze thian heng mi fel tak te hian in kho pui cha bi hi min rol ruka kan thian rin om tak te an ni hi kan ral lak sum te chu in za sem turin thu kan thlung vek to a chu wangin kan thu thlung chu keini po in kan za tur ani don lom ni ver ther mel taka nui chung chuan a han ti le a
tuna chuan chu puithiam panga te chuan lal an phiar ruk na le an khopui an hral na man hausak na le thunei na an changve to dona an in ngaya an hmai chu a uang hle maya guti sipai pahni in an lam hoin thingrem lian zet ri mel em an ron zon lai an hmu phei chuan an hlim lutuk chuan kutan beng ve lo chawani chu thingrem lian zeta chuan rangkachak le thil hlutin reng a khat lata a om an rin awangin an thaw veng em maya an ron choi phei zela an ho tupa bula an ngata an ho tupa in emaw champual nei ni om taka a han kal hwal vel lai te chuan tifu ngei donin an inhria ani an bula guti ho tupa chuan chung puithiam te chu za mel takin chibai te a han buk kwal le te a ti chuan a sipai panga ko chhovin ro chu a inza thewa semtur chuan a han hril vela an pu thu ang chuan bom chu sipai te chuan an hongta a chung an han en chuan engma alo omlo puithiam panga te chu an hril a hai em a engma la chu an soingam bok si lova hetia an din ring lai hian mi pui lama tangin mi pakhat thi aron tre ta thot maya ti chuan guti ding khom ho atang chuan sipai panga an ron zuang chhuaka puithiam panga ding te chu an chemte in an vit ta zot mai ni chu hmu nam ngak hlel taka lo thir tu te chu an dur maya ti chuan guti ho chuan an ba tlak ta an in ngaya puithiam te chuan an phu tok an hmuta bokani puithiam panga te an tluk mek lai chuan guti ho tam tak chu temple chip pan chho na kailo na chuan an tlan chho huma lungrem chip an thlen chho chuan an pathian nanara lim chu an han nam tlu a lungdo kailo na chuan aron lum thlabop bop maya lungdo to palo om ho te chu an lo in sa seng veka ur kholal sargona ero chu guti hovin an soi sak chau hnep to awangin a in sa seng man ve talova a khopui tlu sop nul ang main a pathian nanara lim hnuaya chuan ru tliak rumin a boral ve ta ani ur khopui chak tlang hlataka tang po in guti ho hne na au thom ri dur chu a hriat thei nge a terapo chu au thom chuan aron deng ve a khurdeu dur hian a in hria a ma se hoikir ero chu atum chuang lo atan chuan han hoikir na tur chan a om to lo reng ani chu khopui le a pathian chu an boral to a he khopuin a hrin nam le mi pui te po an top na ni alo thleng te si a khwal zin mitlem te chaw to tak te chuan an kaltum na hmun le rampo hrelovin thaler ni sa le khoro zet chu tonin malam an son zela hetiang ni sa hnuaya hi chuan ni khata ban thui a har em a machine ba ka an ran te po an chaw ma em ani an thak lel em an khwa an tlan chho san la chu a boral to a ngai tla ka om to lo ti tuma in an hai bok hek lo kanan ram hausa tak lampanin an kalani ti chu an in hria a ma se an top na tur chin an in hre chuang lovani tuk tin war triana thovin angai te in chu thaler to phlei theilowa chuan an in zui chuaka an hnung an zui te ber terale Abrahama po in an kong chin tur an hrilova engchena thui nge an hma a chuan thaler khoro chu la in phar an hre thei bik lovani kanan ram an thlen hma a thingtlang khwa an pal tlanga chuan eitur le mamo an lei hun chung bak chu an ding ngai lova an konga lui emaw tuikhur emaw alo om po in rei an chol ngai chuang lovani an ma ni hruai chuak tu pa fa te chu achang chuan an hodeu lek thina kholum bok si nen thinrim an chak zek thina ni ti luina awanga zui an ni lo ti an han in hriat chhuwa le chuan an in beng dai le thei ram zela an du than na lo siama chuan in chhir rum chang te an nei thina ni an khopui chu guti ho kuta aboral to ani ti chu hrengreng ma se hetia thalera wa vai ai chuan guti ho hne na tangin za ngai na chete beiseya ur khwa alo la om kha an thang hial thina ni an jin chung hian tera hausak na hian a khu hne em awangin eile ina chuan tuma an phun noi ngai lova
mitinin nyang nara ei tur le in tur tuite chu neima se an lom kim thei chuang lovani an phun noina ber chu an kalna tur chin hремia lova chun le zana an kalvak vak ringot thiani a an zindan chuan omzia nein an hre thei lova hei hian an thin atirim berani Abrahama po in anril rushe omna hi ashiat puin atrom pui hle maya anupui sarai ngei po in he anril rushe omna hi anei ve tho ti po ashevek ma se channa apethei bik si lo a ko chuak tu pathianin ram apek tur chu khoya nge a oma engchen nge akal tir dona engchen nge an lawa vai don midang ten an shelo ang bokin Abrahama po hian ashebik lovani tlai khat chu nilenga nisatak an paltlang hnu chuan khwal zin te cholbuk pakhat lian lem lo tak omna thingtlang khwa hi an theng hlol maya ur khwa an chhuah sana tang khan ni som thum don lai an kal to a thaler mel zasri zet an lo paltlang man der to bokani tuna an omna mun le kaldai rama haran khwa chu akong chan ve an lo kal theng to a tuna an omna po hi kaldai ram khopui haran khwa atanga mel somthum le panga vel zet alani he ram hi terale atha tu te lo chen masakna ram ani awangin an khopui ber mingatan po henglaya anti thindan angin tera hian afa patlum mingchoin haran aphwa nge nge ani hetiang taka an chung kwanen po inzomna an lo nei thu ka wang po anima na Abrahama chuan chol arotta a khwalbu ka an invom lu hnu le chanchin te an han in shil hnu chuan khwalbuk nei tu chuan tera ming te le Abrahama ming te chu alo hriat fo to thu a han soi chuak ta a he thu hian Abrahama chu atilom hle maya khwalbuk nei tu nen te chuan an in nel pha sot bokani an thlen in chunga chuan sarai le Abrahama te chu afalin omdun ma se Abrahama ril ru a chuan anupui hi alang phalo a mel chu angui ruya aril ru chu a ha mel ngoi ngoi maya anupui chuan akuta ron chel sakin Abraham aron ti a Abrahama chuan hria ang poina omlova aron chang bo kheklo aril ru a chuan khoya nge ami te hi ashwayanga engchen nge awa vai pui don ti te chu alo ngai to daya wangin anupui biak na po hi a hre chang lovani hetiang taka thalera ami te a hanwa vai pui tamai hi za tha ka ti ema ati ngai na takla chu a shebik si lova sarai po hian apasal ril ruha na hi a mu pui pha ka a hre thiam ema chu wangin a thei ang anga aril ruha na hi hnem atum sham shama tuntruma akona achang lo po hi a hre thiam em thawani an nu pa a reingyal an ngoi wang nu chuan engma soi chuang lovin Abrahama chuan anupui chu pona chwa sanin pon thi tho avadonga pon an sabeng tung lu lul zet chia hlo ten an lo buai pui lai awa mu chuan aril ruhana alak pe na wangin avanui ve ta hiala ma se an omna vel a han thlek kwal chuan an omna pia a apa ngoi renga thu hi awa mu a anui chu atop chot maya apa chu vapan hnain a mel chu chik zetin a han bi a ril ruha na le an jin kong nisalum lutuk chuan ril ruha na le an jin kong nisale lum lutuk chuan apa chu alo met zur satin a hria a ama awang vek nia hria ta wangin a in thiam lo le ta hle maya apa ko atum lai takin nahora hi alo tlan pheya thip zatin Abrahama chu aron mela engma soi lovin apa tera chu aron kwa ta zoka nahora hian athin rim na hi thup sham tum thin ma se heti taka retheina an han tuar ta hi anaw wang veka apua achunga athin rim na shi thlak hi achak zek reng mai ni tuntruma po hian a u in alom lowani ti a hriat em awangin Abrahama chu a in thiar filim le ta zoka Abrahama tan chuan apa han hnem na tur hi awangani apa chu din munza omle ngyal nget takatangin thalera awak vai turin a hruai chuaka amu mangle thil hria ta wangin retheina khura ani po a hnuk ve ta si a
anila taka Abrahama hian ane na run in lara thu soi chu bangbo taka zomin ram ala en tir tur zongin a chuak ve chom mai ani a ane na run in lara la chu adik le diklo tu hne na ma ako mu thei zengla ani heklo ama Abrahama me upo in athil hria taka adik che em amu mangle angai to na hlim thla mai te hi alo ni zok lo mo ti in aril ru in a in zot ru ve fo thina ni cholbuk kong kabula adin lai chuan lota a hne na alo kala kapa kalo belok thei chengem aron ti a Abrahama chuan ozang tak hian ka fapa theite reng mai alo ti a lota chuan kan kalpui tam takin he thu hi zot ro min ti thina a han ti te a Abrahama chuan pe hel lo khan lota i soi tur chu han soi lo lo te aron ti a Abrahama lota a chan dan tur ngai venin an bulami te chuan beng an lo chikar lama an thil ti ang te po da in chumi te pa fa in chan dan chu an lo ngai chang thup maya lota chuan apa puye chu ti thin ur hlau mel takin i khoya nge kan kaldon ti an shedu a han ti chuak ta shrama he zo na chi a hi a hnung zui tu te zong zo na ani ba ka ama zo na po ani a chan na po a hnung zui tu ten hriat an chak ai ma in ani hian hriat a chak zok si a chulaya om ho zong chuan Abrahama le lota te lam chu an ngai ven thup maya Abrahama chuan engtin tak chang angmo ti in an beng an lo chikar hlomani Abrahama hian apa tera chaw em mel tele a u na horameng thip zet a mu atang tele anupui ngui deuh ngiai mel a mu atang te khan he zo na hi chan thei a chak le zwala chan thei a hun to ani ti po a hai heklo ma se a ko chuak tu in engma alaron shil bik si lo wangin Abrahama po in engma soitur ala nei bik si lova an ma a khopui haran khwa chu a han ngai to a milem pathiana betu te mun pui ve tho ani awangin he khwa hi an kalna tur ani a ring thei lova a ko chuak tu khan he khwa a om tur hian a ko chua a ring thei bok heklo an kalna tur khwa ani lowang ti chu ring em ma se kalna tur dang ko mu tur a he chuang si lova aril ru chuan o kalalpa itak zia chu ko sia ma se heng ho zo na hi engtin nge ka chan don a han ti a chan na ngai chang ni om takin engemo chen a han ngoi wanga chan na engma adong lova are vung maya hun khir lutukin aron nang chinga ransa kil khata dan be ang mai ni to a in sia ta wangin ati ngai na shelo lutuk chu zalo zet hian a han nui lui chiama lota hne na chuan ani takmo han en ula haran khwa a lo chuan khoya nge kan kal in rina aron ti chuak ta a an rin lo tak maya an ho to pa ron nui chuak ta mai chuan a lo thlir tu te chu ati hril hai ang reng hle maya an ni po chuan zo na om lo tak zo ta an in ngaya an nui azave ta hle maya ti chuan an vai chuan an nui tlang ta vek maya Abrahama chan na hian a u na hora nui ero chu ati zave lo anaw chu rumfe hian aron mela ron hau hi achak mel em maya Abrahama ero chuan a u hi khin adu lo wangin an thlen ina chuan alu san le te zoka in chung alu rualin anupui mel hlim lo takin alo muaka anupui mel hlim lo takin alo muak a han mu chuan anupui po hian aring zo to meu lo ni in a sia a shil a hai zual em mai ni anupui le zelin meldur alo mu awang te po ani ang mizing om chu nuam ati talova a ko chuak tu a pathian ko le turin pon mun fian riala kalzai a rel ta zoka zantli fim tho heu donga ma ni chawa a han om chuan aril ru ha na te po kiang satin a sia ani haran khwa a kaltum me lo kaltur anga a han in soi mai kha a in thiam thei talova aril ru a she om ta hle maya an kho chwa san tak ur khwa ang tho kha ani awangin Abrahama te hi an lo lom don lo ti la chu a mutlang reng mai bok si a ti chuan na thing thi a
o ka pathian ka thiam lo na awangin hlau na in ka khat zo ta khoya nge kan kaldon khongai takin min han hrilte khai I thu zomin man mo takin kan chuaka ma se I hne na tangin engma thu ka dong le si lova atita a hriat tok lek bok chuan lalpa ka tlom zia hi isria e ka thu soite awang khan ka phat san ta che a ngailul suang che hlauna le rin hlel na thlarawin min ron tuam si a o kalalpa nang chu mitak takini inilom ni min ron biak zan khan ka hre chiang che anilom ni ka hre chiang che in ka hria a han ti le a Abrahama chu a thungoi tarenga a pathian a hming po ala hriat lo hi a hmel hriat na po ala rei lo lulai em maya adu angin ala hre chiang lovani thapathian nanara biak dan zirtir na akai hroi seilen ni ma se nanara a hriat na aida in tuna a pathian thar a hriat na ero hi chu a thuk fe zoka a chung nung zok dai ni ti a hriat chian awang po in a pathian hi angai na zok dai bok hlauna thrawin aron zar buai thina chu beidon na le rin hlel na in aron zui wat thina ni he rin a chhar thar hi a chuangin alung po ati oi hle thina tuna ero chuan kham khop le tatlat lovin a in hria a thil ti te chu a thak riaw a hriat chang te po anei rum thina ni a khup pahnia alu chep betin hlum tlang ang main a thu hlom tareng maya chu hluma siam mihring kho har tak chunga chuan nun na zung zam siam tu in ada chu zoin alo thok tan le triala angai to na ril ru chung ril bera chuan ngai to na eng de set alo chuak le ta a pathian ama ko chuak tu angei khan aron ti chele ta a suang tu na hlim tha main a hruai chuak lo aswang tu ana hlim thla main a hruai chuak lo ani ti a hre chiang le ta suang tu ana mai zong ni se ur kho chiat ni la in a thil hriat hian a hum thei ozong lowanga a hmangai em apa tenen po hruai khomin anu puidu tak po hi a pe kher lowang he a pathian hi zongin tu ma hi thupe o in a bengai lowa mi ta chiang taka mu thei turin a in pho langai hek lo ama muturin engmit ma hi achak tok si lova a chan na le akong te po ama mo tu in ama mo top kho ka chau ako mu thina mishing te beidon to pa a cheve chau thina ni tun tuma Abrahama boina a po hian kong engma zo tur om to lo hnu a chau a pathian hian aron chang don ni inangaya aman kong a invai kwak na zon zim te a chau angai to na chu avirvel thina ni ti a hre chuak ta ama a in hriat a hre chiang tu in englai po in a hmu a chu wangin thla phan na tur engma a om lova lungmuang taka a rem ruat na lo thleng tur lo nga chu a thaber ani ti te a hmu chuak ta ani hlimle lom taka nui deuh war chung chuan lalpa nangin min lo tuai virvel thin alo ni mo ati ole tikhan episode thumna atan chuan lo du tok le tari ila min ngai thak sakawangin kaloma episode lina min lo ngai thak sakle theu don nia